itu pakhatia kan sei la ko pakhat ka che chin ve de una ni ka ngai chu central zela ko nin kan icon lim de khan mi palam pang omna khan ka zai ta kan icon zo lim atonga october kan zo felta sang ni som ni palia november ka zai ta an ni kha me an hun mana kha zel tang te ta na an ham thatna enge mo an claim the chi vel tiang an lo zir na kha ni ta tiang huna khan zai ku min som ta keima kha zel tang ho khan Bilo reg lo. Kan icon buru ka lian ti te te ten lar ti ka ti kha ni TV te phone den lo en ve vak lem lo ni mi ha lo she ve vak mang lo chu kan zai ta kan la hit ve ka ngai china ka soi nang lo chu te kan save nge mi parwal zathum vel an timaya khami hol chunga hun kan mangta zathum vel kan thu me ka ma kan an ngồi thuốc nghe anh giống ít bông anh chơi bông nông lầu đấy dengan anh mà như anh giống lông tin ta chun cả trồng sủa bông cái chun mình trồng chuan cả thùng ma cả đủ lầu bụi cả sợi cả tùng lầu bụi cả hey với nó cần hun man chu chả lẽ vậy là cái nào giờ là tới bọn nó còn tang về đủ thế chu anh hun man cả zel tang ho ta ham than ang chi ani ki ka mo zel ate po kan an tang ve du te ka te ka thu ma ka nei ve ngai ni chu ka si ra he na ka kalpui ve ho kan nui hak ko me ma tho ko chu tu ma nui lo in tla song ro cham do ni ma ka zai zo ver ka ngai to kan a chi lo le mai ka ti ma se ka ju kal nun le ta je la kan mi dan lo riat ve pha khang ka thil sei te ka mo a thap le a thap hian mai